Voin chibayule Sarkar lai puin state rang te chanpol tura ati leitha alorua mantrin chu keini Mizoram chanpol tur kan ti do nemni Myanmar lama phur chovin tun ma tang to in namen loba tam thon cho ani to a tun nai loka motor accident po kha leichi phur Myanmar lama thon chho tura niarinom hei hi kuwa ang thowa dan lowa bongrokal ani theyangem athu hrimin India rama lo nei mi te man tur ni si ram danga able ka shal ani dai hi adik do nemni lo nei mi te hian ram shan wat lovin kan thlo ma te hi nei chun zum zelin heng lei tha te hi mang ta zo kila lo wa ha thlak lu tuk te hi kan pum pel ba ka kan ram ngo te kan hum hal theyanga tui na kan hum hal thei bokang tin kan climate te po alo thazok bokanga chu chuan kan ram asiam nom le thei nge yang kan sarkar hian heng lei tha te hi ram danga thon liam mai lovin khwa khir thei sela kan ram tan aba thado ne bai bagvom te pu editor he hi kan soi ve lok teang David a thi thu hi zoram hena boy pui rei to hle maya comment rang kaloen thina a then chuan David a hi misual vuak lum phu renga an chwa deuh thoa tin pastor dem na tam bera a chan nia lang chu pastor te hi kan da sang hle a mingil nei le misual mangai phak tura kan ngai wang ani bero me tin he tiang ani ta ka chuan kan pastor po hian zoram hriata ngai dam dil mai se an boruak hi chu re vek mai long mo abial le zel tura po kan lo mudik mai turania kan ti ve dewani chu kalphung thar duwa pu editor tun tum chu ZPM sarkar kalo fak ve hlak teang sarkarin summan na tur diktaka aman meu chuan tui connection po kar khata voi ni kandong tapur pur mai reilo te kan la a mani nge in kan off angai ta zel mai maso na chu awani chiange bai chan pa pu editor ka vei zong ka ron soi ve teang block tina akhai khom tu civil body siam turani municipality kalphung zuin local government pakhatangin awmang chu body minga tan chuan block council kan vua ve mayang block council puipa tur te chu chairman a bial to MLA secretary a BDO member tan chuan pakhat na a block chunga sarkar office ho tu pani na chuan village council tina tangin pani pathum na a khotina tangin NGO ayo pakhat theu palina a block council in somomati mi panga Aizawl municipal ziarang kan hmu to a veng panga huamin wat siam ani ya veng tinin local council kan nei thawang hian block khathi wat khatangin awmang khorang a village council an la om reng thawang block council in akhai khomang block council hian block budget a siamanga an mani bial tu SDO kal tlangin district a athlenang chumi be chan chuan district in budget a siam ve liang bai ramapu VC election an hai le to hle maya candidate ho phei chu an boy ve hle toang VC member ni du chan hi pani aum theya pakhat na ni na du le lan sar du wa pani na ram le nam veng chu mangai wa VC member te hian cheng zaruk thakhata an hloin ka hria an boy sia mani na thona hun an nei meu lo chuani chuti chunga an VC du tlat chuan in lama ei bar zong tu tur an nei that viawanga yang in lama ei le bar zong tu turom si lo poisa boy si lo an ni chuan amaka ni mai vote non chi an ni lawang a thei china VC member ni tur hi chuan ko ran mi zuin lo ni thei tal se VC member satlia ni aya khotlang tana tholok tak mu turanom fur
VC hi chu a area zima mi tha le thalo kan in hrefai vek ma se mi thalo po vol lo theilowa min siam tu chung ko hnai vai ko ran mi le sa le adang dang hi anom thina poi takani ban san nga ma tha ma ni po in mangai theilo chuan midang an mangai theilowa ma ni in mangaya midang mangai theilo anom tla thina ni chu tiang mi chu in ria em vol lo turan ni party system hi apoimo rualin VC a chuan apoimo berlo mi than poimo VC member ni du chuan ani du chan kha mi puin chiang fek fokin hre thei se du thu samani yang an sei chua lo po hre thei kanom chuan thu thluk na huai tak pa taka siam turani achunga point pahnia tang khian a khoi zo king 18 zone don voti thlak dona ngai tua wangwang la thlak mai ro vot thlak dona poisa emo thildang emo idong do ni chuan khotlang siam thati tum lowa nangma ngei po in siam thati tum lo iboral ngei don sanga gangte pu editor chibaile ole ration bu fai hi ka hriat chol lo chuan kg khat hi cheng khat dulhi hlo in an buk to nin ka hria chu wangin a buk po hi tling ve deuh tom takania ma se atling lo na sa em mai si ya he thil hi chu thu nei tu te lam hian ngai tua dan an hrelo em ni le kg som le ya kan lei hi kg rial le gram zakwa som nga ni ya kg soma kg khat le gram som nga in atling lo ani chu a zia lo lu tuk deuh ani ye buk dik tak du tu te chibai ule US President thar Donald Trump chuan an Ramadan lowalu le ommek te hna vau khan na asiama nor chua ngai lova an rama kir le vek tura an ti mai chule Mexico lama kir le tu ringot po an vatamem chu tiang bokin ram rang ranga tanga lolu te nen phei chuan an vatam don takem a then the phei kha chu dan bo chia in hum him nan tia lolu te po an ni nok ani kha ro pui ka ti lai tak chu ram hruai tu lu berin thu pe ka han chua ruala police te thuai tak maya an han chenghal rap zel thei mai kha ni hei ke ni Mizoram te hi dan thatak keimani in siam chopo ni lo sarkar lai pui dan chunga om nge tribal te hum halna tur dan kan neya chu chu inner line regulation noya ILP kan neya keini ram hruai tu le mi pui mi mir hrim hrim po hian kan ngai pui mo tok lovin kan thla zalen em maya hriat chang changin angai mo zwal ten an han check ve zeu zewa chu po veng tlem te a chu ti chungin permit nei lo le permit thi to engemaw zat man tur anom reng chu ani si hi a le ra tangam hala hi zong ati tak tak theilo chung an man te zu thla tu te ai ma in ai zol an lo thleng le ma sa zok an ti hial ani abul thuta film khurila azia deuh nge yang ka soi thin han soi le ila veng tin khotin khotlang ho tu te hi thu nei na pe in an huam chunga namdang om te le om tur te chuan VC le local council te hna an permit copy pe ve sela an biodata te le permit validity le engna thok tur nge an ni chin chia vek ni se permit nei lo le permit thi to te chu om phal lo ti mak sela chu ti chunga permit nei lo permit thi to le permit ta an tho turang thok si lo te chu man an ni chuan an sim mak theinan poisa choitir ba ka police a hlan ni se tin permit nei lo lo mi khwal tu po man chuan ni chuan alo mi khwal tu chu poisa cheng sanga lai emo choitir ni bok se chu tiang taka sarkar le khotlang hruai tu ten phim khur taka ma an la nga chuan tu te ma permit nei lo le permit fill file lo te chu check ngai lovin anin thiar fi hlim mayang tin tu te ma lo lu du po anom hek lowang tin a to bera chuan kan khotlanga an ron om ve ani chuan alo boy pui tu khotlang hruai tu te hna mi pakhat zela cheng za emo choi ve sela chiat an to a boy pui na tur te po ani anga
atangkai ngotin arinom chek chek ngai lovin kan dan nei hi mang thaila chu chuan kong tam taka tangkai na nei don ani hetia inman fo mai te hi aming chiat thlaka social media chakto sia ILP omzia hello state dangte ngaya po kan ming chelo zong nge yang bai gospelipa khai ngai nomina thalom thin le mai ole ton tumatan chuan khati zong khani le sela thu tho tu te zong zong chunga lom thu kan soi thar le thuron tho zel ro khai